Awle, ngaithlatute invaiin chibai leh vek u le. Tun tumah chuan tui chhunga cheng fei leh pari thei tak mai August-a zate chhungkaw chanchin chhunzawmna kha ka lo sawi leh dawn a ni. Dil chhunga cheng thlarau Nigzi chuan a lo bum reng a ni tih a han hriat chhuah hnuah chuan August-a chuan a fapa hum dan tur chu a ngaihtuah ta nghal vat vat a. Nigzi chena dil chu an khua atanga hla lo te a nih vang chuan Nigzi lak atanga hla taka awm mai chu tha a a hriat avangin an khua atang chuan khaw dangah a fapa chu a pem bopui ta ri ni. Chutiang chuan Augustus-a chuan Nixie lak atanga hla taka a fapa Arthur-a chu a pem bopui avang chuan Arthur-a chu tuma tihbuai lovin tha takin a lo chhang lian ve zel a, mahse a lo puitlin hnu nupui te a lo neih ve hial hnuah chuan zantin a mumangah chuan aw a hre thin a. Chu aw chuan, Arthur, ka hnenah lo kal rawh, Arthur, ka hnena i lo kal a hun tawh ni, tiin a rawn sawi chiah thin a ni. A duh emaw, duh lo emaw, Dikzia chuan engtikah emaw chuan tihluihna hmangin a hnenah chuan a la hruai lui tho tho dawna a hriat avang chuan Arthur-a chu a mang ang em em a. Zantin a mumang lamah chuan amah kotu aw chu a hriat reng bawk si vang chuan a lungngai tawh tak zet a ni. Zankhat chu Arthur-a muhil tui lai chu hlauthawng leh mang ang em em chuan a rawn harh chhuak leh ta hlawl mai a, a nupui Abigail-i chuan, I mumangah awi hre leh tuim ni? tiin a lo zawt vat a. Arthur-a chuan, Aw ni e duh tak, Nigzi hian min bansan mai a tum lo niin ka hria ni. Duh lo em em mah ila ka chang reng thei awm si lo va, tihluihna hmang pawhin a hnenah min la hruai tho tho dawn a nih hi. Engtin nge kan tih tak ang? a ti a. Abigail-i chuan, Engati nge hlauhthawn em em ring a? I mangchhia mai mai te pawh ni mai thei asin. I mumang lamah aw hriain chu chu tak tak angah i ngai mai mai a nih ka ring a ni. Nausen i nih lai khan i nu leh pa chuan inkhua atangin an pem bopui che ni lawm ni? Chuvang chuan Nikji hian a zawng zui reng chein ka ring lo a ni. Chuvang chuan hlauthawng tawh lo la, thlamuang takin ka kiang a awm ve tawh hi tum teh, tiin a lo hnem a. Mahse, chutianga a nupuiin a sawi hnuah pawh chuan Arthur-a chuan aw chu a la hriat zui zel si vang chuan a thla muang thei chuang lo va, chuvangin zan a lo ni a, han mut pawh chu a huphurh thei em em mai a ni. Nikhat chu Arthur-a leh a thiante ho chu ramhnuaiah theirah tharlam tak tak te lo turin an kal chhuak a. Chu chu a nupui Abigail-i rawtna a ni a, a chhan chu a pasal chu han kal chhuak tho veng vel ve se, a hlauhthawnna te leh zan lama mangchhia tha lo tak tak mai a nei thin chu a reh mai a beisei vang a ni. A nupui Abigail-in a lo beisei ang nge chuan Arthur-a chuan a thiante ho zingah ramhnuaiah chuan hun hlimawm tak mai a hmang ve ta a. Chutah chuan a hlauhthawnna te leh zan lama aw a hriat reng avanga a lungngaihna te pawh chu a theihnghilh ve vek a ni. Theirah te an duh tawk an lawh ngah hnuah chuan in lam pan turin an inbuatsaih ta a, kalkawng an kal lai te chuan hlim takin fiamthu te thawh hovin an nui bawk bawk a. Arthur-a chu a hlim ve em avang leh a mizia te chu a zangkhai ve tak em avang chuan a thiante pawh chuan lawmawm an lo ti hle ni. Amaherawh chu ramhnuaiah an la awm mek lai chuan hmun pakhat an va thlen chuan chutah chuan thli na em em mai hian a rawn nuai ta a, thingkung lian tak mai chu rawn tluin Arthur-a leh a thiante chu a rawn then hrang ta a. A thiante chuan Arthur-a chu an ngaihtuah em em a, mahse Arthur-a chuan a thiante hnenah chuan a ngaihtuah awm loh thu sawiin in lam lo va pan mai turin a hrilh a. Amah pawh chuan kawng dang atanga in lam chu a rawn pan ve tur thu a sawi ta a ni. A thiante ruala a haw ve thei tak loh avang chuan Arthur-a chuan kawng dang atanga in lam panna tur chu a zawng ta a, a tlan a tlan a. Hun engemaw chen hnuah chuan ramhnuaia hmun pakhatah chuan Dil awmna hmun hi a va thleng ta hlawl mai a ni. Amah chu a tui hal bakah a sakawr pawh chuan tui in a mamawh ve tho a a rin avang chuan chulai hmunah chuan Arthur-a chuan chawlh zawk chu a rilruk ta a. Amaherawh chu dil an han kal hnaih ve leh chuan mak deuh maiin a sakawr chu hlauh nei ni awm takin a awm ta a. Arthur-a chu dil bulah a kal chu phal lo ni awm takin hnung lamah chuan a tawlh let ta a. Chutia a sakawr awm dan a lo danglam ta thut mai chu Arthur-a chuan mak ti hle mahse han hlauhthawhna leh ngaihthat lohna em em pawh a nei chuang lem lo va. Amaherawh chu dil lam chu a va hawi phei chuan dil chhungah chuan hmuh a nei ta a, a hlauthawng em em a, a hmel te chu a dang nghal lawp lawp mai a ni. Chutih lai chuan Arthur-a thiante pahnih chuan in an lo thleng tawh a, Arthur-a pawh chu in a thlen ve teuh ngei an rin avang chuan Arthur-a te inah chuan an kal a, Arthur, Arthur, lo chhuak teh, keini pawh kan lo thleng tawh nia, tiin an han au va. Mahse, Arthur-a chu hmuh tur reng reng a awm lo va, inchhung atang chuan a nupui Abigail-i chu lo chhuakin an hnenah chuan, Arthur-a inah awm hleinem, inrualin a chhuak a ni lawm ni? A lo la thleng ve lo a ni, tiin a lo hrilh a. A thiante pahnih chuan mak an ti ta hle a, keimahni aiin a lo thleng hmasa tura kan lo ngai asin mawle. Mahse, khawi laiah emaw a kal kawi a nih ka ring, a ngaihtuah awm lo vang, a lo thleng ve mai ang. A lo thlen hunah chuan kan thleng tawh a ni tih leh amah hmuh tumin kan lo kal a ni tih hi i lo hrilh mai dawn a nia, an ti ta a. A pasal thiante pahnih an kal hnuah chuan Abigail-i chu a hlauthawng ta em em a, a ngaihtuahna chuan a pasalin zantin a mumanga aw hriat thin chu lo lang nghalin a pasal chungah chuan chu aw chuan thil tha lo tak a lo ti ta ni rinna lian tak mai a lo nei nghal a ni. A rilru nawm theih ngang lo avang chuan Abigail-i chu sakawr chungah chuangin a pasal Arthur-a chu zawng turin in atang chuan a kal chhuak ve ta a. Ramhnuaiah chuan kal zelin hmun pakhat a va thlen chuan chulai hmunah chuan ani pawh chu thlina em em mai chuan a rawn nuai ve leh ta a. Sakawr chuan thli chu a hlauh em avang chuan a lim ta vak vak mai a. Abigail-i chu a chung atang chuan a tla thla ta a, sakawr chu chak takin a tlan chhe zui ta nghal a ni. Abigail-i chu chirh dum hmunah a lo tla thla zui leh nghal a, chulai hmun atanga chhuah dan tur chu a hriat loh avang chuan a mang ang em em a. Chung lai velah chuan mi tuemaw tal an lo awm hlauh beiseiin a theihtawp chuan a han au va, tanpuina a mamawh thu chu a sawi ta a. Mahse, a reh vawng vawng mai a, chulai hmun chu ramhnuai pilril tak mai a nih vang leh khua a thim lek lek tawh chi vang chuan mi tumah an awm ve lo niin a lang a ni. Amah tanpuitu tur chulai hmunah chuan mi tumah an lo kal dawn lo nia a lan tak avang chuan Abigail-i chu a beidawng em em a. Mahse, chutih lai chuan a lam pana thil eng tak mai lo kal chu a hmu ta a. Enge ni ang tia mak ti taka lo en reng lai chuan a pasal sakawr Zizi a lo lang ta hlawl mai a ni. Zizi taksa chu a eng deuh pup mai a, chu chu Abigail-i chuan mak a ti em em a. Zizi, engati nge taksa kha a en vek a? Chuan khawiah nge pu awm? tiin a lo zawt a. Zizi chu Abigail-i lamah chuan rawn pen phei zelin a ka a hrui a che chu Abigail-i awmna lamah chuan a zuk theh thla ta a. Abigail-i chuan thil awmzia lo hrethiam nghalin Zizi chu fing a ti em em a, a lo kal chu a lawm hle bawk a. Tichuan hrui chu lo vuanin Zizi chuan chirhdup hmun atang chuan a pawt chhuak ta a ni. Sakawrin chirhdum hmun atanga a hruai chhuah hnuah chuan Abigail-i chuan a sakawr hnenah chuan lawmthu sawiin a pasal Arthur-a chu khawiah nge awm tiin zawhna a han zawt leh ta a. Mahse, Zizi chu an ran vulh ve mai a nih vang chuan a tawng chu a hrethiam dawn lo a ni tih a hria a. Chuvang chuan mihring ang maia a han be vel pawh chu a thlak a ti rilru leh hle mai a. Mahse, mak deuh maiin Zizi chuan a tawng chu a lo hrethiam ve niin a lang a. Abigail-i bulah chuan rawn kun hniamin Abigail-i chu a hnungah chuan chuang turin a ti ta a. Tichuan, Abigail-i chu sakawr chungah chuan chuangin sakawr chuan hma lam panin a kalpui ta a ni. Sakawr chuan ramhnuai pik leh thim mupa chuan hruai zelin hma lam pan chuan a kalpui zel a. Hmun pakhat an va thlen chuan sakawr chu a ding ta a. Abigail-i chuan, Zizi, engati nge din tak a? Khawi lai hmunah nge min hruai i tum? tiin a han zawt leh ta a. Sakawr chu in pakhat hmaah chuan a din tak avang chuan Abigail-i chuan sakawr chuan thil hriat eng emaw ni a nei ngei a ni a ring ve ta a, tichuan chu inchhungah chuan a lut ve ta tawp mai a ni. Chu inchhungah chuan pitar pakhat hi a lo awm a, Abigail-i lo hmuh veleh chuan Helai hmuna i pasal i rawn zawng chu i chau tawh viau lo maw? Zingkawng thui tak i zawh tawh ngeiin ka ring a ni, a lo ti nghal a. Chu Peter, englai mahah a la hmuh ngai reng reng lovin chulai hmunah chuan a pasal zawngin a kal a ni tih a lo hre nghal mai chu Abigail-i chuan mak a ti em em a. Peter hnenah chuan, Engtin nge ka pasal ka zawng a ni tih i lo hriat nghal thei zawk? tiin a zawt ta a. Amah chu tunge a nih a zawt nghal bawk a. Chu Peter-te chuan Abigail-i hnenah chuan amah chu dawithiam a nih thu a sawi ta a. Dawithiamte chu mi hlauhawm leh mi zual tak an nih anga a lo ngaih thin avang chuan Abigail-i chuan a lo hlau nghal em em a. Chu chu Peter-te chuan lo hrethiamin Abigail-i hnenah chuan misual leh mi hlauhawm a nih loh thu chu a sawi ta a. A pasal pa Augustus-a chuan Nixie hnenah thutiam a thlak tak mai a lo tiam avanga tunah pawh a pasal chungah chuan thil tha lo thleng ta a nih chu a hriat thu te a lo sawi bawk a ni. Chu Peter-te chu dawithiam ni mah se, a pasal pa Augustus-a thutiam chungchang thlengah a lo hre vek mai chu Abigail-i chuan mak a ti em em a. Engtin nge chung zawng zawng chu hriat theih chuan engtia ka pasal Arthur-a hi hre em em mai nge ni? tiin a zawt ta a. Peter-te chuan Arthur-a nena an intawn dan chu a sawi ta a. Tum khat chu ramhnuaiah Sakia ka chan laiin sapeltuten min kah tumin min um a, hlau em em a ka tlanchhiat lai chuan i pasal Arthur-a chu ka kiangah lo kalin ani chuan Nimbu karah min bihruk pui ta ni. Amah vang chuan sapeltute lakah chuan ka him thei ta a, khatih lai khan i pasal kha lo kal hlauh lo ni se lang chuan tunah hian biak tur ka awm tawh miah lovang, mithi ka ni tawh dawn a ni. I pasal ka hmuh khan amah chuan dik lo a awm a ni tih ka hre thei nghal a. Nikziin a dawina lak atang chuan chhan chhuah ngei pawh ka tum a, mahse Nikzi thil tih theihna chu keimah thil tih theihna ah chuan a chak zawk em avangin tih theih ka nei ta rih lo a ni. Amaherawh chu a tana ka tih theih awm chhun a sakawr zi chi a hmuh let leh theihna tur atan chuan ka tanpui ta a, a hmu ta reng bawk a, mahse tia a sawi mek lai chuan Abigail-i chuan a thusawi lai chu lo pawt chatin mahse mahse engati nge tiin a lo zawt a. Peter te chuan ka rin ai daihin Nixie thil tih theihna hi a lo nasa a, chu bakah i pasal hi hman ngei a tum ruh em a nih hi. I pasal pa khan khua atangin tlanchhiatpui mahse Nixie hian a lo enthla zui reng tho cheu a ni. A tum bawk a, a tawpah chuan a thil tum chu ti hlawhtlingin i pasal chu a man ta ni tiin a sawi ta a. Chu thu chu a han hriat ve leh chuan Abigail-i chu chhuatah chuan a ṭhingṭhi ta hnuk a, Ni lo, ni lo. Ka pasal chu hruai let leh dan tur kawng a awm ngeiin ka ring a ni. Khawngaih takin tih dan tur min ngaihtuahpui teh a ti ta mawlh mawlh a. Peter te chuan, Ni e, Bawihi, a awm alawm. Mahse, a hlauhawm dawn lutuk a, nangmah hian i nat phah ang tih ka hlauhpui che ni, a lo ti a. Abigail-i chuan, Chu chu eng atan mah ka ngai lo a ni. Ka pasal Arthur-a hi ka hmangaih em em a, chuvang chuan a tan chuan eng thil pawh ti turin ka inhuam reng a ni, a lo ti nghal vat a. Tichuan, Peter-te chuan Abigail-i chu ruahmanna siampuiin tihdan tur a hrilh ta a. Chumi tuk zingah chuan Peter-te chuan lakaihna khawl hi Abigail-i chu pein la rangkachak hmanga siam chu a pe tel bawk a ni. Tichuan, Peter te inti tura a hrilh ang chuan Abigail-i chu Nikzi chenna dil awmna lam pan chuan a kal ta a. Dil kiangah chuan thuin la chu a han kai ta a. Rangkachak la hmang chuan Nikzi kawr fual tur a siam tan ta a. A pasal chu a hun takah a chhan chhuak hman lovang tih a hlauh em avang chuan zanah pawh chaw lovin kawr chu a siam chhunzawm char char a. Darkar sawmruk zet mai a siam hnuah chuan a tawp a tawpah chuan Nixie kawr tur chu a peih fel thei ta hlauh mai a ni. Rangkachak kawr fual chu Abigail-i chuan dil kama lungpui chungah chuan tha taka a pharh hnuah chuan thingbuk phenah chuan amah chu a va biru ta a. Rei vak lovah chuan dil chhung atang chuan Dikzi chu a rawn chhuak a, lungpui chunga rangkachak kawr fual chu rawn hmu nghalin a la ta a, a lawm em em a, Rangkachak kawr fual maw? A va han mawi tak em? Ka inhmeh viauin ka ring a ni. He rangkachak kawr fual hi ka itna rei tawh lutuk, a ti a. Dawithiam Peter tein a ruahmanna chu a hlawhtling ngei dawn niin a lang a. Chutia Nikziin rangkachak kawr fual a lo buaipui vel lai chuan an lo beisei ang ngeiin Arthur-a chu Dil chhung atang chuan a rawn chhuak ta hlawl mai a, chu chu Nikji chuan lo hmuhin a thinrim em em a. A lamah chuan va kal nghalin, Engtin nge khalai hmun atanga tlan chhuah kha i lo tum ngam zawk, i tlan chhuak thei chuang lovang, a ti ta a. Chutih lai tak chuan Peter te kha sakawr chungah chuangin dil kamah chuan a rawn tlan thleng ve ta a. Nikji hnenah chuan, I duh tawkin mi chungah thil tha lo i ti vel thin a ni tiraw? Mahse tunah chuan i lak atang hian ani hi ka chhan chhuak dawn a ni, a ti ve ta a. Dikzi chuan Peter te chu a lo ngai nep em em a, lo nuih zawh velin, Nang dawithiam Peter maw? Eng atan mah ka ti lo che, nang hian min tina thei reng reng hleinem, a lo ti a. Peter te chuan, Ni e, i sawi dik. Kei chuan ka tina thei lo ngei che lawm, mahse ka ti ai chu niin a rawn ti ve thung dawn a ni. Nang hian i kawr fual ringawt i ngaihtuah vangin tunah hian ni a lo chhuak lek lek tawh a ni tih pawh i ngaihtuah miah lo a ni tiraw? Ni chuan i chungah thil tha lo tak mi chunga i tih thin ang chu a rawn ti ve tawh thung dawn a ni, a ti ta a. Ni chungchang a han hriat veleh chuan Nikze chuan a hlau ta em em a, tui chhungah chuan rang taka han zuan luh nghal mai chu a han tum a. Mahse, chu veleh chuan Peter te chuan lo dangin tui chhungah a luh theih lohna tur atan chuan a ruahmanna ang chuan a lo ti ve nghal chat a. Chuvangin Nikze chu tui chhungah chuan a lut thei ta lo va. Peter te chuan rangkachak kawr fual ringawt i buaipui avangin ni a chhuak lek lek tawh a ni tih pawh i hre miah lo a ni tiraw? Mahse kei pawhin chu chu ka lo hre ve ran alawm. Chu chu kei chuan remchangah ka hmang ve thung dawn a ni. Tunah chuan midang tumah i tih nat a, i tihbuai thei tawh lohna turin ka siam ve tawh thung ang che. A ti ta a. A sawi zo hman chauh tihah chuan ni chu lo chhuak zui ve nghalin chiang takin Nikzi chu a rawn chhun ta a. Niin a rawn chhun fuh veleh chuan Nikzi chu a ṭe ta rawng rawng mai a, amah chu ti reuh te maiah lo chhung tiin Chu veleh chuan Peter te chuan glass bawm te reuh te maiah a lo khung ta a, tichuan tumah a tihbuai theih tawh lohna turin hmun hla takah a chhem bo zui ta a ni. Peter te chuan Arthur-a leh a nupui Abigail-i hnenah chuan a tawpah chuan hmangaihna inhnehna a chang ta a nih hi, hei hian ka rilru hneh hle mai a ti a. Arthur-a chuan, I hnenah hian lawm chu sawi kan ba nasa hle mai, ka lawm lutuk i aw, ka pi, a lo ti vat a. Peter te chuan, Ni lo, ni lo, keimah hnenah ni lovin i nupui hnenah hian lawmthu sawi zawk ang che. Amah hi lawm chhan chhuaktu zawk che chu. Tunah chuan i nupui hmangaihna che vangin an chhia lak atangin i lo zalen ta nih hi. Dikzi khan tunah chuan engtikah mah a tibuai leh thei tawh ngai lovang che u, a ti ta a. Arthur leh Abigail-i chuan dawithiam pitar hnenah chuan lawmthu sawi nawn lehin an sakawr Zizi pawh chu an in lamah chuan hawn nana hman an dil ta bawk a. Dawithiam pitar te chuan, Aw le tep reng mai, nangmahni ta ni alawm. In sakawr Zizi hi keiman ka lo hum a ni ve mai a, a neitu chu nangmahni in la ni reng alawm. Ka kianga awm ai chuan a ni pawhin nangmahni kianga awm hi a thlang ngei zawkin ka ring a ni. Chuvang chuan engmah sawi buai tur ka nei lo ve, thlamuang takin haw tur a u khai, a ti ta a. Arthur-a te nupa chu an sakawr zizi chungah chuan an chuang a, Peter te chu an mang tha hnuin hlim takin an in lam pan chuan an hawng dun ta a ni. Aw le, ngaithlatute, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ho ang u. Efesi bunga chang 15 atang hian, Chuti chuan mifing lo tih anga awm lovin, mifing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Nite hi a that loh avangin remchana te lei zel rawh u. Chumi avang chuan a duh chu ula, Lalpa duh zawng i nge ni tih lo hre zawk rawh u. Tin, uaiin ruiin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna a awm si a, thlarau vakhatin awm zawk rawh u. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te a inbetawnin Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaihsak rawh u. Pathian mi hman tak tak te hian kan khawvel hun hi a hnuhnung tawh hle a ni tih hi an tlang au pui nasa hle mai a. Kan khawvel hun hi la tawp dawn lo pawh ni teh reng se, keimahni nunna hi engtik ni ah nge a tawp dawn tih hi tuman kan hre lo va. Chuvang chuan englai pawh a Lalpa tawk tura kan inpeih a, kan nun dan te kan fimkhur a, Lalpa ṭih dek a, Lalpa thu awih lo hlau taka kan nun kan hman hi a pawimawh hle a ni.